Kan zirlai kan zir chhunzawm leh theih dawn avang pawh hian Pathian hnenah lawmthu kan sawi zel tur a ni ang a. Kan zirlai zirtu group member te leh hmun dang atanga in lo zawmtu zirlai lo zirtu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a, Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Tin, kan zirlai hi hei a awlsam vak lova reference atana kan dah hmun hrang hranga mite hi chik zawka in lo en ve chuan tan a awlsam in hriat a awlsam in malsawmna tam zawk a thlen sak ngei ang tih ka ring a, chuvang chuan taima taka in lo zir ka beisei a, chu chuan malsawmna tam taka thlen belh chu ka ring tlat a ni. Chanchin tha Mathaia ziak bung khat chang khat atanga chang 17 thleng hi kan thlir ho leh dawn a ni a. Amaherawh chu chang 17 te chu kan thleng hman dawn teuh lo mai a. Niminah khan chang khatnaah pawh Abrahama leh Davida chiah kha kan chhui hman kha a ni a. Khami dawt chiah khan Isua Krista thlah Isua Krista thlahtute inthlahzia chanchin chu tiin an inthlahchhawn dan kha min hrilh ta a ni a, Isua pian thlengin a chhui ta a ni. Chu chu kan kal bek bek anga sawi tawh ang khan kan zirlai hi a awlsam lo va, chuvang chuan muang changin kan kal dawn a, vawiinah pawh hian chang thumna bak hi kan pel kher lo ang, zawi zawiin kan kal anga ka sawi ang khan uluk zawkin kan zir dawn nia. Juda te zingah thlahtu chhui theih hi a pawimawh em em mai a. Bible chhiartu tam takin a bikin Mizo zingah hian chhiar chhuah tum ten an nin lai ber chu inthlah chhawng lai hi a ni tih an sawi thin a. Israel te zingah chuan thlahtu chhui theih loh chu thil pawi tak a ni ve thung a ni. Babulon saltang chhuak te zinga tel ve mi 152 lai chu Israel mi an nih chiah leh chiah loh chhui chhuak thei lo an awm a ni. Chu chu Ezra bung hnih chang 50 pakua leh 60 ah khan kan hmu a, kha kha thil pawi tak a ni. Heng mite hi a bikin lo tang rei tawh ho hmar lam Lalram kan tih Ephraim ram hnam sawm lam kan tih ho te BC 721 ah atanga Assuria sala tang Babylon ina a lak chhawn tak a te ho kha an nih a rinawm a, kum za chuang lai lo tang khan nia chuvang chuan an hnam kha a dal tawh mai thei a, khalai la awm a vak darh lo a te ho kha chu khalai rama la awm te ho pawh kha hnam dang nen a lo inchawhpawlh deuh hlek tawh pawh a ni mai thei. Chuvang chuan an ni heng 152 lai pawh hianin Israel mi an ni ngei a ni tih kha an chhui chhuak thei lo tlat mai a ni. Chu chu thil pawi tak a ni. Tin, an ni chauh ni lovin puithiam chi te zingah pawh An thlahtu chhui chhuak thei lo an awm a, chung mite chu Urim leh Thumim hmang thei puithiam an neih hma chuan chaw thianghlim pawh an ei khap sak tlat an ni tih kan hmu a, Ezra bung hnih chang 61 atanga 63 ah khan. Hei hi a awmzia chu puithiam ni tur chuan an thlahtu kha an chhui chhuak thei ngei ngei tur a ni. Chu tak chu Isua Pathian puithiam lal ni bawk a hi Juda ten an pawm ngei ngei theihna turin a thlahtua kha an chhui chhuak thei ngei ngei tur a ni Abrahama atangin. Chutiang chuan heng puithiam ho te pawh hian an thlahtu an chhui chhuah theih loh avangin an rawngbawlna khap sak an nia, chaw thianghlim ei te pawh khap sak an nia. Urim leh Thumim hmang thei, hei hi ai enna a ni ta. Hemi hian Pathian an rawn thin a, puithiam te chuan, puithiam lal khan. Mahse khami tih lai khan puithiam lal kha an awm si lo va, khami hmang thei kha awm in Pathian rawn in a ngaihdam tur an ni e, lo ti sela chuan a ngaidam thei mai thei a, mahse chung chuan la awm bawk si lo a, chuvang chuan an rawngbawlna leh chaw thianghlim an ei te pawh kha khap sak an ni tih a nih kha. Hetiang hian i avangin Isua Krista pawh sawi tawh ang khan Juda te zingah a thlahtu bul chhui chhuah theih kha a pawimawh em em a, chumi chhui chhuah theih a nih zia chu Mathaia hianin a rawn ziak a, tin a thu ziaka hi Juda te tan a ni deuh ber a ni tih hi rin dan a ni bawk a ni. Juda te hian thlahtu chhuina hi public record fel tak an nei a, tunlaia mahni pian kum hre lo ten kohhran record an en thin ang hianin An an en thin ang hian public record atangin an en thin a ni. An public record hi Bible kut ziaka ziak chhawn leh copy chhawn a nih avanga tihsual a awm theih dan te kan sawi thin angin heng heng pawh hi an thlah chhawnga pawh hi kuta ziak chhawn a nih avang hianin dik lo palh chu a awm ve thei tho mai a. Mathaia thlahtu chhuina ah ngei ngei pawh hianin hei pawh hi a dik famkim chiah bik lo va. Amaherawh chu hei hi Juda ten an pawm public record a an dah dan niin hriat a ni tlat a ni. Entir nan chang riatnaah khan Jehoraman Uzia a hring a ti a ni a. Uzia hi Johorama fa a ni lo va. An inkarah hian lal pathum Ahazia te, Joasa te leh Amazia te an awm a ni. Chumi pathum lai chu khalaiah khanin an thlauh a ni. A inthlah chhawng chhui dan leh luka chhui dan pawh hi a inang lo khawp mai a, chu chu a chhui dan kawng kha a dang tihna a ni an ti a. Mahse chu chu tunah chuanin kan en dawn lo va, chu lam kha lam kha kan thlur vak dawn lo va. Mathaia ziak ah kan hmuh anga a inthlah chhawng a hi kan chhui chho mai dawn a ni a. Heta tang hian Pathian thil ruahman ropui tak tak inphum ru te kan chhui dawn a ni. Thlahtu bul pathum Abrahama, Isaka leh Jakoba te hi Hebrai ziaktu chuan anmahni ram tur ni siah khan hmun hma nei lova mikhual ang maia vakvai, mi rama cham ang maia cham reng an nih thu a sawi a. Khua lungphum te nei mi lo la ding chhuak tur chu an an thlir reng a ni tih min hrilh a nih kha. Hebrai bung 11 chang kua leh chang sawmah khan kan chhinchhiah tur pakhat chu heng thlahtu pathum te chungah hian Mosia dan in awmzia nei lo a ni tih hi kan lo chhinchhiah atan kan duh a, thlahtu kan chhui lai hian chu chu kan sawi lang tel duh a. A chhan chu Mosia la awm lo va, Mosia awm hma a awm, Abrahama awm hma pawh a awm tawh. Krista Isua chanchin kan zir mek a ni a. Heng thlahtu pathum te hian Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim an entir thu zirlai hmasa lamah khan kan zir tawh a, kan la hriat reng ka ring a. Abrahama chu Pa, a fapa mal neih chhun min petu hmunah khanin a ding a ni a. A fapa Isaka a hlan a, chu chuanin Pathian dinhmunah a ding a ni tih kha a lantir a ni, Abrahama chu. Tin, Isaka chu fapa dinhmuna ding a nih avangin a pa Abrahama'n a hlan a, a hlan a ni tih kan hria a. Isua'n amah khenbehna tur kraws a pu angin Isaka pawhin a pa in a hlan dawn khan amah halralna tur thingtel kha a pu a ni tih Pathian thuin min hrilh bawk a. Chu chuan a halralna tur tlang pan khan an kal a ni. Chuan Jakoba chuan Thlarau Thianghlim a entir angin hming thar Israela, Pathian Lalfa, bumtua Jakoba ti atangin hming thar nun thar kha a rawn nei ta a, Pathian Lalfa tih hming pek a ni ta daih a nih kha. Tin, Thlarau Thianghlim hunah Pentecost atanga ring thar te an pung ta hluai hluai ang khan Jakoba hun atang hianin an hnam pawh kha an pung chho ta hluai hluai a ni tih kan hria a ni. Chuan Jakoban fa 12 a nei tih kan hria a. An zinga a upa ber chu Reubena a ni a, Juda chu a palina a ni. Chutichuan han ngaihtuah ta ila Jakoba dawtah hian thlah chhiarna chu Fa u berah ni lovin palina Juda-ah a ni ta daih a. Reubena hian a pa khumpui a kai avangin a ni ange ti dawn ta ila, a thlahtu Josefa fapa Ephraim-a pawh a thlaktu ka tihna, a thlaktu Josefa fapa Ephraim-a pawh kha a la awm ta, mahse chu pawh chu a la chuang si lo va. A chhan chu Juda hi sakei bak nei, Juda hnama mi tia Pathian thuina a lo sawi lawk ang chiah khan, Chu chu Fapa Isua Krista lo chhuahna tura ruat a nia vang a nia, chu chu a rawn ti dik ta a ni. Juda leh Tamari fate pahnih phir, Faresa leh Zera te hi helaia kan hmuh ang hian, kan zirlaia kan hmuh ang hian an pian dan lam han chhui ta daih ila a mak khawp mai a. Jakoba fapa Juda chuan Kanaan mi Shua Shua fanu nupuia a nei a, fa pathum a nei a, a u ber chu Er-a. A nia. Chu chu nupui a neih sak a, a u ber chu. A hming chu, a nupui hming chu Tamari a ni a. Era chuan chi a thlah duh loh avangin a chungah Lalpa thin ur a, tichuan a ti hlum ta a. Chuan a nau Onana chu i u tan chi thlah sak rawh, a nupui hi nei la tiin a pa nu leh pa te chuan an ti a. Chuan ani pawh chuanin a chi thlah tura kha ama thlah a nih dawn loh avangin a ti duh lo a, a thlah duh lo a leh a na. Chuvang chuan Lalpan a ti hlum leh ta. A naupang ber a la awm a, mahse a la naupang a sel a, a ti a nia. A la naupan avangin la neih thei a la ni si lo va, chuvang chuan a monu hnenah Juda chuanin, Hei, a la naupang si a la neih thei a ni si lo va, a la nei thei si lo che, chuvang chuan i pa te hnen lamah lo va awm leh rih ta mai che, tiin a tir hawng kha a nia. Mahse a naupang ber pawh lo puitling a, tlangval nupui neih hun a lo nih khanin an ko ta chuang lo va, chuvang chuanin Tamari chu a thinrim a, a pu Juda nupui kha lo thi tawh bawk nen. Tamari chu inchei danglamin nawh chi zuar anga incheiin a pu kha a rawn bum a, a pu khan a mutpui a tichuanin fa nau a lo pai ta kha a ni a. Chumia a fate chu phir an ni a, Faresa leh Zera hi an ni ta a ni. Isua Krista Abrahama thlah atanga a lo pianna kawng hi a kikawi hle mai a, mahse Abrahama thlah zi ding ngei a nih zia heng karah hian an chhui chhuak thei hi a ropui hle mai a, Lalpa hnathawh ngei a ni tih a lang chiang hle a ni. Juda leh Tamari fapa te chu sawi tawh angin phir an ni a, an lo pian dawn chuan nau chhartuin a lo chang a, pakhat chuan a kut a rawn zen chhuak a, hei hi a chhuak hmasa zawk tur a ni e tiin la sen a lo bun tir a, chu chu upa zawk a ngaih a ni ta. Mahse a kut chu a hnuk lut leh ta daih si a. Chumi hnu chuan pakhat chu a lo chhuak ta, la sen bun lo zawk kha a lo chhuak sia. Engah nge mahnia kawng i rawn insiam ni tiin a naupang zawk ah chhiarin chu chu a lo chhuak hmasa ta sia, a hmingah Pereza an sa a. Chutah a ban rawn zen chhuaktu upa zawk a ngaih chu a rawn piang ve leh ta a, a hmingah Zera an sa ta kha a ni a. Chutichuan, thlahtu chhuinaah hian a naupang zawk hi chhui a ni ta zawk tlat a ni, a u zawk zer a ni lovin. Matthew Henry hrilhfiahna chuan Isua lo pian chhuahna hi unau upa zawk atangin ni lovin, Juda tena an ngaihhlut em em fa upa lam atang ni lovin, Abrahama chu unau a naupang zawk a nia. Tin, ani chauh ni lovin Jakob-a pawh a naupang zawk a nia. Chutiang zelin Juda pawh a unaute zingah a palina daih a nia. Chutiang bawkin Davida pawh a naupang zawk, an unaua a naupang zawk, a naupanga a la ni leh ta zel a. Mihringte ngaia fapa upa ber ropuina kha rawn tung ding lovin, mihring ngaia tlawm zawk leh te zawk chu tung dingin Pathianin a chawimawi ta zawk zel a ni tihna a ni, a ti a ni, Matthew Henry hrilhfiahna chuan. Awle, tichuan zirlai dangah khan Pathianin a naupang zawk zel a tung ding a ni tih thu Rebekin Esauva leh Jakoba chungchangah upa zawkin a naupang zawk rawng a bawl ang tih Pathian hriattirna a dawng ang khan kan lo zir tawh kha a ni a, kan la hriain ka ring a, a naupang zawk zel Lalpan a tung ding a hi a ropui a ni. Chumi awmzia chu aah dan aiin khawngaihna naupanga khawngaihna zawk Pathianin a rawn tung ding a, tin thuthlung hlui aiin thuthlung thar a tung ding a, a naupang zawk zel a ni a. Chutiang zel chuan chhui tur tam tak hemi thuah hian a awm a, Pathian hian a khawngaihna zawk zel a kha a rawn tung ding a, naupang zawk zel a tlawm zawk zel a kha a rawn tung ding a ni tih hi kan zir chhuah pakhat chu ni sela. A tha nge, Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.